NAPOLEONIC WAR kumsang hazariat pali poltlak thla chuan lalro pui Napoleon Bonaparte chu Cathedral Notre Dame France ko pui Paris a chuan French Emperor a in chala Europe khomol chuan Corsica tang kolphe angmai rangin kumsom ai tamma sipai chakna in asoi dang lam don ani ti anin thrasi lo revolution le in do na chuan Napoleon azin kong chu phia fai sa angmaya kal olin ati olsam le ma se mishing makta doi chuang thi na le Europe khomola boy na thlen tu ni don ti a in thrasi lo Napoleon an lalu khuma tanga thlariat nu chuan France le athurol pui Spain te chu British onen Indo antana chuti lai chuan Napoleon a chuan athurol pui te le asipai nuai kha singre te chu tuipuya chuan ma an lata a masa British Royal Navy te hi tuipui rorel tu han ni si khomola ero Napoleon alaka chuan napkhon anglek an ni si khomola ma napkhon anglek an ni ti in hretu British Prime Minister William Pitt chuan Europe ramdang te nena koikom thin ang thapa tangrual ni turin inremna thuthlunga zia puita a chutiang ni mek lai chuan me sang hasariat panga chuan Napoleon po chu Italy Milana lala alawin siam ve mek boka Austria Russia Sweden le Naples ta chuan Britain chu Napoleon do turin anron zom ve ta a chu an tho ho na minga chuan third coalition ti ani France la katanga anin vena rom man chu thilti masak tur ani ti an hai bik lo an ro rel dan chuan a hau tak lai tak maya Austro-Russian army in zom khom te chuan rain lui pui paltlangin France an lutang ma se kan du le be sei te hi a thleng vek lo ti ti chiang turin Napoleon chuan atum chu alo mu mai bi khau lo mai le a mel ma sipai tangrual te anin sui khom ma nge a chet lak angai ni ti a hre ran maya ti chuan a sipai chuan vor la grande army te chu rain lui lama atirta a thil tumber chu Austrian general foram me kamana ne mi mai ni chu chun tangrual sipai tan chuan narangnek angchot mai hani don ti chu entlang mai angin amulok sa Napoleon chuan Marshal Murat Cavalry commander chu Black Forest atanga lo lambun turin thu a petariap mai chuti rual chuan asipai dang te chu rang takin marlamatangin ma anson ta rup mai chuni puisen sa nuaya chuan miral hra Napoleon asipai Le Grande Army te chu remhmun pasal thani om tak maya chak ril rule ti sa khandai siam angmaya cherto te chu an regiment pumin anon thok chuak ta le Le Grande Army a hian ko rang inchenin Marshal Rangin an komana ko tina hian sipai singkha sanga tanga singthum anom thin infantry cavalry artillery le supply baka engineer le transport anom thlu mai zel chuwang chuan ko tin te chuan an mani thewa ral an bei ta thin ani ti chuan asipai te chu zau takin ma an la thei ta thin mel ma ten an ron bei don pon rang takin an che thei pha thin ani meka chuan tiang hian Napoleon asipai te chu an rangang ti a hrasi lo an tan chuan mani lu zor nen adang lam chuang lo Napoleon asipai te chuan hnunglama sabar ni turin an hnunglama tang an ron bei ta le Austrian sipai ho chu Napoleon thanga chuan an tang ta ma se General Mac chuan Russian sipai te chu a hun taka an ron thlen ala ring fana ma se ton mang ang mai ani loi si Russian sipai le an general ro pui Mikhail Kutuzov te chu melza somruk la ya la an la om ti reng a hreter si lo Indona chu khung choi thani som pakwa chuan na chuan aru no chuaka tin tran anita rap thak taka ka rukset anin khoi noi nu chuan General Meka sipai te chu dolzorin han lo zorta Napoleon sipai te laka chuan napang le kan ni nuin na ina nom ta ni
he indona hian indona wanga Austrian sipai zel tang hi singruk chuang lain om nge Russian General Mikhail Kutuzov sipai kai hruai lam ton hriat lo nga to tak mai le mi phim khu tak mai po Russia tang mel zakwa mi hla an kal nu chuan asipai te po an sau to hle maya an van duai ti zual turin Austrian ho chu Napoleon kuta anin pe ti thuthang an la dong zui boxi General ton hriat lo nga to tak tan po chuan Napoleon chu ne mai chi ni lo ti a hria ni che kang chu anung tola atang ta zoka mase ol samte in Napoleon chuan hnung tol tir atum lo na samaile General Kutuzov chu zui ngala voitam takanin machon nuin General chu almost Czech Republica tranmun akhwar ve thei ta rama Austria khopui Vienna po ahum zo talo France ho chuan November ni song pani chuan anron lu ta der mai chutia General atol kir nu chuan reinforcement in anon zom ta le heta hian Russia Empire Alexander le Austria Empire Francis po atel ve nge chutia Russia General nung tol na chuan Napoleon chu tilung oilo hle ma se asipai te chu an chawin an moral an hiam to le baka thlasik lo thleng tura tan in pu cha angai bok nen indona chu zo thoi angai ti hruai tu ro pui chuan a hre ran mai awan nei na ti zual turin kumsom ni pasari mi Russia Empire Alexander chuan a General Kutuzov chu indo ma chon turin alo tur ve chen boka ti chuan atang rual sipai te chuan Napoleon sipai te chu anron nai hret ta Napoleon chuan asipai te chu rang takin Austrian khopui chung bulmaya indona ma chon thei tura in pu cha turin thu a peta wata din mun tha zong zong chu an lo chang man de uvek ani din mun tha zong zong chu an lo chang man de uvek mai ani kolphe angarangin izova tengu atuk jing December ni kumsa hazariat panga chu khua avotin chu ma jing na salea sipai pol pani te chon mel sari lai zawin indona mol zol chu an loin anin ring thap mai le tin trangrol pol hian omhun thazok present hei chu an lua zoka chuti mek lai chuan French Tharkor Mercer devote kai hruai te chu indona tual zol aron pan ve mek bok trangrol pol chon dinglam atanga beya akwal zongin veilam chut le hrepi an tum dan chu ni mase indo thiam mangkheng Napoleon atan chuan chutiang ruam man na chu engte wal alo ni lo Napoleon chuan present hei chu beya melma te chu alai taka then than hi alo tum ran maya chu baka Tharkor Marshal kai hruai chu ahun taka anron thlen abai sei bok jingdar saria chuan indona chu tran anita Austrian General Kin Mayera advance guard te chuan French sipai ten an ven mek telni cha chuan aru no choka tin anin beita he in beina hian French sipai hian huesen takin beima se chan thazok an changlem lo chutia anin bei mek lai chuan Marshal devote third court te chuan melsom sare thui ni chungte mok an kalnu chuan indona mol chu French right wing ti chaturin chumjing kar tang anron lang ta hlol mai le arang theang berin akai hruai infantry brigade te chuan telni chu an lang ngala brigade dang pahni la bang te chuan sokol ni chu an pui ngal wata anu laka chumjing te chu chem kiang ang meya a han fi anu chuan Napoleon chuan a mel masipai left wing ten present hates an pan aring towa Marshal Sold four court chu indona tan turin thu a peta chu vele kolphe angarangin melma omna lam chu an pan ngal ta a le lam atang chuan chengrang au thom chuan top khun hanei don lo moti mai turin a au na sa a darkar ni zet anin be nu chuan silai mu le zen an tla chamta a bayonet nen anin be chun zom ngal ta ni discipline thamang kheng mai hian ni a kong engkima chantra an changzel maya tin marlama Calvaria in beina nasatak an lo nei ve boka chutia anin be mek lai chuan Russian advance guard general brigade sona kai hruai te chuan chutia France ho chan a that lai tak chuan Napoleon chuan hates lama
Imperial Cavalry Guard te chu atir chho ngala chumi hmun zet chu aru no chuaka ti na ni chiang ngei mai Raifian in be nu chuan French Guard Cavalry te chuan ne na hlado an sam nan ta nge chutia tangrual sipai te an thrender theitak si a chuan Napoleon chon tangrual sipai left wing chu athang kama ok ta le dar ni bor vela chuan division pali te chuan mel mala bang te chu nunglawa tang bei turin ti an ni le a mel batan chet ngai na awang ta le General Boxoden chuan din mun sebera an tang ti chu a hra thiam ta ran mai kil thuma tanga bei an ni tak si a chuan General Boxoden a sipai te chu chimlang khang a chuan kaltlang tumin an tlan cheta a ma se French sipai lai pui pu te chuan vur khang chu dim na tel mi lawin anan kap ta le mel malam chu vur tui votin a met thlum hnem nge mai heta hian sipai zan hi le Dr. Dorzon chuang chu vur tui vot taka an pil vek nge ni Napoleon chon ne na achang le ta a he in dona hian prisoner sing khat ai tam le Eagle Sandat somli panga lai an man nge le lama sipai sang chung an thia sin hriat lawa bo tam takanom bok helal ram pathum te in beina hi third collision ti a hriat ani bok ani khomo lama hne na changma se tuipui lama chuan British long te chuan tuipui a kherkheri chuan an lo vok lal len ve bok British le French sipai te chu an ram op china chuan tuipui sangha lian le sai ang mai an nia an ram op china chuan han el phak rolan ni lo William P. John Napoleon an Austerlitz ne na achang ti a hriat chuan a thong hle ni turani Europe me physial ula kumsom chuanga tan mamo ani le to lawang ati nge anu thlakhat nu loka chuan William Pitt po chu athi vele ngala a soilok angein anu kumsom chung chu Europe chon in dona ama chon tange kumsang hazariat paruk ram tuk thlaron thlen le meu chuan Napoleon chon Marshal Masena chu Naples lal paithlaturin atir ta a Naples ram chu a unaw pa Joseph akuta alana Holland lalatan a unaw pa tho Louis chu ada le bok alarm so nge nan athurol pui German Bavaria le Luxembourg te chu tin mun sang zoka ahlang nge France chu Britain Russia le Sweden tenen an la indo renga nipui ron thlen meu chuan Europe mi chu Russia a futhup tamai le France chu Britain Russia le Sweden tenen an la indo renga nipui ron thlen meu chuan Europe mi chu Russia a futathup mai le chutia indo mai lawa hun aliam zel sia chuan Napoleon a chuan Russia thurol pui Saxony chu run turin kumsang hazariat paruk October chuan asipai thaberber Imperial Guard chinga sangruk zaruk le laipui zani somnga paruk tenen chuan Saxony chu an run ta kalam sum French sipai te chuan tharingal wall ramngo chu an paltlang ta kongtlonin scouts le spy ten an vil rengbok Saxony ram ti dan lo ang tak main lal Frederick William chuan Napoleon ne na in rem siam chu adu lo tatlat maya is Brazil chu ala thunun tatlat mai Napoleon ne na in rem na siam adu lo na chanpo Russia sipai ten an pui abei sei wang ani Napoleon le asipai te chuan ne na ro pui tak chang to ma se antanero in do na chu abultra na tur chau alani si kumsang hazariat paru Christmas len ma kar khat alom tia chuan French Emperor Napoleon chu Poland khopui Warsaw ron thleng ve ta hlol maya heti la hian Warsaw hi Prussia opna hnuaya haloma Austrian sipai le Russian sipai ho Austerlitz anne hnu le thani liam ta maya Prussian sipai te chu jena lo chutrep to hnu pon Russia sipai te chu khomola sipai chak tak an la din thei cheu maya heti la Russia sipai hruai tu zinga mi poimo tak chu Russian First Army hruai tu General Count Bennigsen hi ni Napoleon chu Master of Europe ni tur chuan General Count Bennigsen chu angne photangai dona
Russian le Russian sipai ho chuan inrem na an lo siam ve mek boka heti lai hi Christmas ma kan ti to kha Napoleon chuan politics a chuan le man nge ya tum ta bur mai ma se heti hun lai hi ral do na na zo hun du om lo berania khua avatin sipai te an che lai thei lo tlat mai Russian sipai te chu bialis to ka anin hnuk dok le ta ria he classic po hi Napoleon chuan album ta nan hun man mai mai atum ho lo police mi chal lang tak fanu Mary Valeskanen Polen Ramadin chua le thainan inrem na nipa formin Napoleon meya atanga heti hun lai hian Polen chu athen omram ten anobet zo vek to a chumila katanga chan chuak thei tu tur chu Napoleon ani ti chu police mi thil ti thei terin dan ani si hei adik na chen pom Polen obet tu Russia Prussia le Austria ram te nge thei tu ani miao sia Polen ram obet tu te la katanga chan chua nan hian inrem na a Mary chu meya anei angai ta ni masa heng hun khirlu tuk taka hian friendship ai ta ne ro Polen tana ral lo chu an lo chak vak lo hei hian Polen chu ram re thei ania khowat ani ba ka friendship ai hian in lama ho an chak to hle hei wang hi niang sipai tlan bo le mani in ti hlum an tam hle ni classic wang lai po ni se sipai te chu anin thla da athiang si lo marshal nei 6 score tang chuan classic lai an headquarter tur en thli thlai turin Hellsberg lama patrolling an han tira chuta an thil mu chuan a thong hle mai chuta an thil wo mu chu Russian ho general Bennigsen kai hruain classic wang lai a thon thut a lo tuma an lam lo pan mek chu an muta chutiang alo ni tak nuaya chuan Napoleon chuan nei le Bernadotte chu a hnung tol tir ta chuta sipai la bang zong chu Napoleon chuan hruain Bennigsen chu ma chon le ta Russian Guards frontline le Granny Army te chu in base zewin Russian sipai te hi hnung tol zoka an tang chho char chara a topa chuan General Bennigsen chuan Königsberg chu olsam te lak tir atum mai lo ti chuan le ilawa in beina rap thlak tak chu tran ani le don ta hein beina hi arap thlak ngang aniang French Marshal ni chuan ra tha chua silowa in thana rap thlak takanie ati hialani Battle of Ilau hian ni chung so oma se Napoleonic War era in beina rap thlak berzinga mi hani rengani hein beina hi a hau takin vursul noi in beina nia pol pani in do mek te chuan sipai tam takan san ve to a chutia in beina na satakara chuan French Marshal agiro 7 ko chu Russian sipai lai pui chuan aron deng fu ta lo maya arong hi lom tlak lawin adar som vek khialani heta hian French sau hian Eagle Standard panga lai an chan ve a Baisena bo takara French sipai huaisen Marshal Murat chuan sakor chungchuang in beina history a ro pui bera soilo to tur chu aron thlena hein beina hian sakor chungchuang ho hi singkhat lai an ni hialani Battle of Ilau hian avoi khatna tan Emperor Napoleon chuan ne na fung fe a chang lo ve te thlat maya hein beina hian French sipai thiza thi sangruk lai an ni nge liam tori singkhat sanga French Russian sipai in an man hi sangkhat an tling hialani Russia sipaya sangkua liam tor hi sangkua thoni in Russia sipai French hawin an man po hi sangthum an tling pha hialani liam tur le thi an tam ema wang hian anin thathen ta ringot mai ni chuti mek lai chuan French sipai din thar ten corps marshal Leverber House chuan an thei topin Danzig lama Indo turin anin pu cha le mek zela Danzig a hian general calculate kai hruain sipai singkhat sang thum lai an oma French sipai chuan Danzig khopui chu lai puin an han sai tatak tak maya chuti lai chuan kiakal sipai hawin an thei topin an bei mek boka kariat lai chum lo chatlawa anin bei nu chuan Russian ho chuan reinforcement an nei thei to lawa
mai ni som ni pasari chuan kulveng tur Russian sipai te chu anin surrender le nge chu ne na chuan Russian sipai ten tuipui kaltlanga olsam taka Russian rama an lu theina chu Napoleon na chuan alo dang chat thei le pha ta ni Battle of Danzig lama ne na chan Russia longsolna adan thei nu chuan French Emperor chuan sipai nuai khat sing ko hruain Russia le Russian sipai nuai khat sing khat sanga chu man chon turin apan le ta Mase General Benningsen he achema sazoka atang le tatlat mai Benningsen hian asir lamatang June ninga alo thlan chuan Marshal ni 6 score chu a surprise attack thut ta Marshal ni hian hoisen takin lo beilet ma se adang zo me ulo avan ne siamin engtin tinamo emperor su athleng thei rama Benningsen hian a hun tha abo pel le ta Napoleon chu aron advance le taxi chuan Russia sipai general hoisen me upo anung tol alo ngai le ta nili lai chan le ta der mai mase Russian ho hi nung tol zoka an la tang chho ngar ani chu chutia Benningsen anung tol zel ta ka chuan emperor chuan Benningsen le asipai te chuan marlam Königsberg lam an pan aringa mase Benningsen chuan marchak lam apan ta dai maya aning kara ela luyom boka heian Benningsen a chan ati that pha aringa mase Marshal Lenin's reserve corps te chuan emperor ding lama tan mun an siam meka mase hi Russia le Marshal Lenin sa chu Friedland na anin ma chon na hun tha ani pha don ta ni Marshal Lenin se Russia sipai anan muthut mai chu Marshal chuan a AD games ADC ne na ti hian a soi chuk hiala hun thai nei chuan isa corner in beina azuang lutla chumi ma chuan emperor ne na Russia sipai zong kan ma chona ni ti hria tir photro ati hialani Joni som pathum tlai lama chuan Russia cavalry scout te chuan French reserve corps te chu an muta thut maya arangin Russia general Benningsen chu a hril ngala Benningsen chuan corps khat le lotla fal chu nuai chimi vek aril rukta a Marshal Lenin chuan delay tactics mang chuan Russia sipai te chu a thei topin a lo danga khuwa in a thim nan tak sia chuan Russia general chuan luikan nan lei a siam tir ta thuaya hei sipai te rang tak le chak taka luyan kan tir theinan ni mase Benningsen chuan ri sang tak ala ta zoka amel ma te mu thei maya lei a do ta zoka ele do hian in beina li tham zok a thlen thei wang ani chuti lai chuan Benningsen chuan a hriat mi lo chu Napoleon sipai le Grandi army te mobility thalutuk hi a chhut pasilo General Benningsen an asipai te formation adu anga remfel ma chuan French reinforced te chu chumi zan la chuan anron lang tamaya Napoleon pot chu hlalote a asipai thabik tenen anron langve ta lol boka heti la hian anin dore reng chuan line formation in rally dauchinani ti kan zeptel shram teang Napoleon chuan Friedland Russia sipai general Benningsen sipai chetla vel an mu chuan hetiang renga chiang hian melma te che chian vel hi kalamulo ti alo soi hialani June ni som palituk fa trian haroni chuan Russia sipai singli te chuan amania an leido ali lui chu an kan fel thei ta rama Benningsen chuan an lui kana tanga khonai vai tak French sipai te chol ha dam lai lokna Heinrichsdorf abeita thut maya mase French cavalry general Kruchi kai shuai te chuan lo muin darkar khat chuang an lo bei ve boka French cavalry te chuan thei top chuin an kir thei shamani chutinga Russia sipai din hun sezoka nom lai mek chuan an tan an sian izual turin Marshal Mortis 8 corps chu French sipai thapui ron chakle zual turin aron thleng vele ta boka hetia anin be chiam lai hian Sotlek Udlama po French general ordinota sipai thabik grenadier division te chu Prince Bragatiang Russia sipai te chuan veilama tanga thei top chu in an lo bei vezel boka mase French sipai te hian thei top lo chu in an lo dang thei shama mase mel malam tang rol sipai hian an tam ne ema wangin anung tol zoka an tang ta hrini chonhulam kholum tak
boruak uap tak nuai chuan French Emperor Napoleon ngei mai chu sipai thaber tenen indo na mual zol lam chu an ron thleng ve ta a first score foi tu General Victor Marshal Bernadotte Marshal ni 6 score le Napoleon sipai thabik Imperial Guard Marshal Beseres te chuan an ron roi om ve ta fatani chumini June songpali chu Napoleon an Austrian home Morengo indona nena champha voisarina lo ni reng maya chuta chon Emperor chon nena champha den chenin thu asoya tun in beina po nena han chan tur thu in ring tok takin ashila heti lain indona chu in ka hai ni silowin atu lam zok pon nei ma sak chu antum lem lo ma se bo ruwa kero silai muzen tang thatak ang mai ani Napoleon chuan Bennigsen sipai te in rem dan han ral thlir chuan Bennigsen sipai rem dana atifu don lauti a hri chuan Emperor chuan hun tha bopel atum reng lo maya a sipai te chu bei turin atir liam ta ngal reng ani heti lion Bennigsen po a hri sel na atla niam ve hle maya Napoleon chuan a sipai chakna zong nen General Bennigsen lam chu apanti Bennigsen an a hri chuan Russian General tan du thlantur a om talawani